Kir thin a, chip sam hi velocity mahse velocity hian lo ei chhe vek thei hriam a ei chhe vek a ka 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 tan tawi vek a maw sin deuhin ka ti kir a maw tih chuan hei negro ho sam a nalh lutuk ka tih hmasak ber chuan rubber leh stick hmangin in a invial ta ta mahse velocity khan a lo ei chhe ve maw ka sam kha ah. A velocity khan ka met ta vek a, a bul ten ka zuah leh tawp lo hei mam leh vek a. Sam tir te pawh hi maw? U Valte kum engzah nge ni tawh? 30 pakua na hmang mek 38 pel chiah. Nupui nei Ka u ka rei tawh lo. A an ti ve tho mai a hun chu ni ve tawh tho. Mahse eng basketball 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 hi ka la atchilh bur a a nuam ka la ti ang a atchilh bur tia la a min duh mipa mipa chuan nupui kan nei dawn mipa chuan nupui nei tur nia frank deuhin brother sister te kan tang te a ni a. Mipa chu maw hei i nupui nei ah pawh i hrem. Englo khua tlai vak lo ta hei an tan chuan hmeichhia khua tlai a inngaizawng an innei leh lo phei chuan hun an khawh ral an vang lai te lo tak hun lai te a awm ve hi maw. Kum inzawh te chu a hau e inzawh thei lawm tiraw. Hau tu kha chu no problem no problem. A hau e. A hau lutuk hau lutuk. Eh Sensier film kha hria Mizo ah chuan Mizo film ah chuan hma lai eh Elizabeth Zodinpui. Ete Sensier Tuma chu chu lawm maw? A lo changkang reuh bawk sia maw? Changkang ka tluk kan awm lo chu chu lo tun thleng a i kan en let em hian a clip hrim hrim ka hmuh nawm tawp a hla vel maw bike race te kha ti khan an ti lang ta mi changtupa kha tian zu leh sa drugs nen a tlan a tirah fel deuhin an awm a a story khi hian a tun hnuah pawhin Kha khami kha tluk tu ka la hre lo khatiang story lampang hei story hrang hrang awm ta Mizo film ah pawh kawh bik entir nei kha pawh kha mahse Mizoram pawh ni lo a then kha Shillong te ning ka hria shooting an neih na kha. Aw kha ni tlangpui. Aw Shillong kha ni aw a lang nalh lutuk a a location kha maw a chang Tun hnuah maw chang deuha i pawisa te an seng ve nasa an tih ai hianin kha thil kha chu a rei tawh.